Mizorama COVID-19 hrik thar Delta strain na omto thu nimin June ni som pariat chhundar som pahnih le minute somthum parukhan sarkari na puan thu chu All India Radio Aizol Regional News Evening Bulletin headlines in natar langa Delta variant hi nikum December thla khan India rama hmuhchhuah ani a strain dang aya hlauhawm bikna le alan chhuah dan te ngai thladawni la Delta variant hian khovel puma hrisel na lama hotu te lu ati hei hle a WHO chuan June ni riat khan ram somsari pali a an hmuhchhuak to ti atar langa Delta variant hi ain the dar chak em a thlama sa me thla kha chuan ram somli a chau an la hmuhchhuak ani United States lama po he shi hian bu a khwar meka US Centers for Disease Control and Prevention data in atar landanin virus sample an koleka changa 6% borvel chu strain thar ni in an reporta apar senza thilan hiam viauri ma se strain thar hi ain the dar chak em awangin hrisel na lama hotu ter lu ati hei em ani Delta variant hi shi insiam danglam an hmuhchhuah to zinga palina ani a ama saber kha alpha variant ni in UK a an hmuhchhuaka apani na kha beta ni in South Africa a an hmuhchhuak ve thunga apathum na chu ahminga gama wa in Brazil a an hmuhchhuak ma saber ve thunga ni mithiam terin danin he hrik thar insiam danglam hian India rama thlani kalta vela tangkhan bu a khwar na chahle to in an ringa Dr. T. Chandrasekhar Fortis Hiranandani Hospital Chief Intensivist soidanin he hrik thar hi ama mi ain za somruk lain in kai chona ol sambika he nan na kai te hi ale thum deuh tho in damdo ina omnga yan tambi kani Public Health England PHE in atarlan danin he hrik thar kai te hi chu an na dan po a serious deuh big ni in an soya England rama case singthum sangriat zariat le panga an zirchianna a chuan he hrik thar kai te hi chu ni sompali chungin alet ni le point som parukin alpha variant ai khan damdo in lama omnga yan tamzoka hrik tharin bu a khwar na sadna hmuna phei chuan damdo ina in entir tura kal le admit ngai te zinga vaccine la lo an tamzok ni in a report ani hei hian atarlan chu vaccine dose lakim te a chuan he shi wanga na zwal tur le damdo in hian lu ngai tur laka na satakin aveng thei ani Scientist hmuhchhuah danin he hrik thar laka kan invent theina om chhun chu rang taka vaccine dose ni na lakvat hi ani a taksanat na dau tu chaklawa phei chuan he hrik thar hi a hlauhawm le zwal em ani United States le United Kingdom a chuan anram mi pui za somli pathum te chuan he hridan na hi an la to a UK a hian he hrik thar hian karkalta vela tangkhan bu a khwar ve le tran ani Delta variant symptoms langsar zwal te chu khosik luna shokna le naptui ani a khosik hi alan chhuana langsar ber ni in he hrik thar kai te hi chu atlang puin ni thum emoni li chungin an namhan hle to ani kumla nau pangdewa chuan shitlang satli angin a thoka mase he hrik thar hi an the dar reng thei thawa abikin nanna serious nei te a le vaccine la full lo te a he shi hi an kaidar ol sam le zwal ani strain dangte angbokin khu te thok lama har san na te luna le chauna te thilrim le tuishiat na hlau te om thei ani Maharashtra lama chuan he hrik thar in kaidar ol sam em awang hian third wave thleng thei reng ani ti in an state CM Uddhav Thackeray hawa tun thla chu ni som paruka Mumbai meeting an nei na chuan an tar langa shikai mek hi mi noi riat vel ni in chungzinga za som te chu no pangan ni a Maharashtra bi ka hian first wave ni kumlam March thla vela shi a rondar tir khan case noi som pakwa vel an ziak luta second wave kumin February thla vela tanga ronin trana khan noi somli chuang ve anom vele bok ni in health department lam chuan atar langani state CM Thackeray chuan official te hne na
engpo thleng don se lo in buat seilok turin na cha a mi puite dan zom lova an phim khur lo ani chuan third wave thleng thei reng ani thu a soi ani India rama shikai kan punchak ema wang hian vaccine in dei lona ana sa chho hle a dos khanna la to te pon dos ni na andong le theilok lova rei tak tak an nga angai te thin ani Mizorama vaccine kan don Covishield siam chuak tu Serum Institute of India SII Pune website an tarlan danin Covishield vaccine dos khanna la to te hian anlak nu karli atanga kar rukna a dos ni na an la tur ani a ama erol chu kar som pahnih thleng nga po apoina om chuang lovani an tarlan dan vekin Covishield vaccine dos ni na la ka changa karli na a he shi do thei tura kan taksa anan naral do tu te chu alo chakle zwalani apoi mo ber jok chu mi ina leng kwal duk duk lova mani ina tomkha la ni renga lo thei lova kan chuak ani po in midang nei lovin om sham shamila max wa chung zelin kutsil zingila ti chuan nang le ke kan lo him thei pha don ani